Thian du takte u Marina Hauhnar YouTube channel a lawm veka cheu tun tuma hian zofa te na kan la nei zen zen ngailoh Lehkhabu dangdâi Lehkhabu ropui ngaihtuahna thui takawa tir thei le kan nun dan phung kal mek le kumrei tak kan lo chel to kan ngai dan min so sondor thei tu Lehkhabu engwangin nge Bawnghnute ka in lo Pu Lalthara IAS retire zia karon chhiar dona Hei Lehkhabu hi kumsang ni som pariat khan tlangzar ania copy sang li lai siam ani Hei Lehkhabu hian chevel thil tam tak aneya hi comment te message te le Hei Lehkhabu achat zia faktu te thu zia tam tak Mahse aziak tu Pu Lalthara IAS retire ziak tu thukam keu na hi kan chhiaranga abak chu athupuya kan lu chho don ani ziak tu thukam keu na engwangin nge Bawnghnute ka in lo chhiar tu Marina Hauhnar kani ziak tu thukam keu na Bawnghnute ka in lo na hi kumsom ni pasari velai alo ni ta a Bawnghnute that lo zia ka mu chuadan te puitling ta na a that lo na chan nia ka ngai te Bawnghnute in kan taksa a khoi poi thei dan nia ka hriat te Bawnghnute a sumdon na lo thang lian zel le hei hian kan thri sel na le kan chen na khowela a chezo ngang hong anei mek dan te Hei Lehkhabu a hian ka ziaka he ka Bawnghnute theory in nga na lungphum chu thil siam kalmang the law of nature hi ani thil siam dang te chu pathianin apek an pian pui hriat na instinct in akai hruai anga nungin an chetla a eitur le eilo tur po pian pui hriat na mang hian an hredik em zela kongtam taka mihring te aya thil an hriat fu jok dan le an hne na tanga zir tur tam tak kan nei te nen Hei Lehkhabu a hian zialan ani he thil siam dang te pian pui hriat na hi ka Bawnghnute theory in nga na lungphum poimo tak pakhat chu ani ka Bawnghnute theory kai toy chu hei hi ani thil siam kalmang chuan nute tui hi no sen tan chawa siam ani nute tui hi thil siam zong te chuan an nu nute nek ban san hun alo thlen chuan an ban san veka nu nute tui po akang zui ngala tu main nute tui an ne zui le ngai to lo nute tui chu in tur om thar le in lo in le ta po ni se that puya ne kin har sat na rang thlen tu ani to zok ti hi thil siam dang pian pui hriat na manga ei le in thin te chuan an hrekar maya achang chi aten an nu te hnute an helai an han mu poin an it lova enga ma an ngai to heklo he an pian pui hriat na hi pathian pe kani awangin arin tlaka aswal ngailoh boka he thil siam kalmang hi kan ring zo lawani chuan siam tu pathian fin na kan ring tok lo ti na po ani thei hial ome tin Hei Lehkhabu a hian chanchin bu atanga ka mu thin maneka gandia thu ziak katar lang nuala ka Bawnghnute theory min ngaihtuah chua tir tu ani baka athu ziak te hi survey report le test result be chan mumal tak nei ani hloma Mahse ani hi chuan Bawnghnute that lo na chan tak hi thil siam kalmang lam atang chuan alu chil lem lova kan ngai dan le tutluk na ero ainang le thungsi tin newspaper magazine le internet atanga kathil chhiar te po katar lang nuala Mahse heng te hi ka Bawnghnute theory le ka ngai dan siam na narani lova azawai hian ka Bawnghnute theory dikzia validity nem nge na karon tarlang ve ani bermai Hei Lehkhabu minga hian kan lo ti dik khau lo mai thil siam atanga thirin ti hi man ka chak viawa hei hi Hei Lehkhabu in chhiar tu te ril ruat tu atum ber po ani Mahse heng kan lo ti thin dan thil siam atanga thira dik si lo te min ngaihtuah chua tir tu ka Bawnghnute theory hi ani tlat sia chuwangin engwangin nge Bawnghnute ka in lo ti hi ka thlang ta ani he ka Bawnghnute theory na kai noi thil tam tak tun laia kan khosak dan le kan nei le ina thil siam kalmang kan tlan san na sat to dan te chumi awanga tun lai nat na lifestyle disease lo pung mek tele kan khovel sikle sa lo dang lamta global warming le climate change te po heng har sat na kan to mek te ma chon dan thaber nia ka ngai Hei Lehkhabu in ko mu atum ber ni bok chu thil siam kalmang hi chu chiang in za thiamila
a thei chin china ngai poimo tharin kan nuna senglu tumbokila ti hi ani Hei Lehkhabu ziak tura min fuitu Reverend F pa chunga field secretary karbiang long mission field le Reverend Zaithan moya pachuaw BTH BD MTH Kohima pastor bielte chunga lawm thu ka soya Reverend Zaithan moya pachuaw phei hi chuan heng kathu ziak te hi en nonin mizo pangchua sonte minchul mam saka achunga kalom em ani Kingba ka khian upa laltluang lian khiangte PhD D literature D Padmashri awardee tuna Mizoram University professor and head Mizo department chu alo chulma mai ba ka duhsak na thuma hroi thatak min zia saka abu chung final editing le akom thlengin min enfel saka athokrim hlea ama le anaw te chunga lawm thu ka soi seng love Hei Lehkhabu hi a chhiar tu pia ngin an hlok pui nge ka bei sei Lalthara IAS retire engwangin nge Bawnghnute ka in lo ziak tu Pu Lalthara IAS retire chhiar tu Marina Hauhnar bungkhatna tangin ka chhiar trandon ani alowin chandan kumsang khajako somkua khan Nagaland Sarkara Food and Civil Supply Department Secretary na Chelin Kohima ka oma senior officer ho quarter le compound nei thadeu deute ti thinang bokin bong pui anute sorlai ka vula ka om pui ka tupa nen chuan jing le tlaya Bawnghnute du to ka in tur kan neya chunglai chuan ka pum lam hi ka soisel neu thina pum nuam lo ri rei ek tui deu le ningnel tak ka nei deu ringa ko thalo ben von emo santen ben von emo nei ni in kain ringber khosak pa ngai min ti boi lutuk lo ma se thil nin om le ngai thatlak lo angreng tak chu ani thomai Kohima doctor te po karonin ka in check up thina ma se eng ma ka thatlo na an mu fu theilo trum khachu delia ka jin pa in hospital tha ka in entira abik takin ka chokong le ka chopai troi na lam alimentary and digestive system ngun takin ka check up tira ma se na ben vonemo thil fel lo emo eng ma an mu chuang lo delia tranga Kohima pana ka thlona newspaper pakhat atangin Maneka Gandhi article ka chhiar fu lo maya chuta soidan tlang pui kala hriat reng chu hetiang deuh hi ni Bawnghnute hi naute cho atan bi ka siamani puitling tamjok hi chuan kan pai troi tha theil achan chu Bawnghnute a thil thlum chikhat lactose om hi pai troi tur chuan lactose enzyme kan mamoa hei hi nau sen kan ni lai chawin kan pum pui na siama puitlin nu chuan kan nei to lo hei hian kan chopai troi na po ati boitel thin hei hi Asia le Africa khowal pui mi te tan problem ani zual bik tin bazara kan mu thei Bawnghnute hi chu thil sang mangana sataka pol dal le ti bol lo ani thina Bawnghnute zuar chhong tu te po in atra vegetable oil le sabon tuit antel bel thina then khat phei chon Bawnghnute ti taknan changpat at uam te anda changpat taksa atanga tui nang slime lo chuak chuan Bawnghnute te chu ati tak ta thin ani he article ka chiar zo chia chu karil ruin eureka ka mu chuak ta e ka tingala ka pum nom lo thin na chan mu chuak ta nge ya ka in hriat awangin ka tho huai mai chumi tlaya choi tura kanan thut chuan kei chuan Bawnghnute chu ka in to don lo nia o kan tia ka tupa chuan mak ti takin engwangin mo tin min zota kei chuan ka pum nom lo thin dan te delia ka in check up dan te le eng ma thil dik lo an mu si lo thu te chhun lama thlona Maneka Gandhi article ka chhiar atanga Bawnghnute chu ka pum nom theilo na chan tur ninge ya ka hriat tak thu te ka hrila soibel vak ngai lo chuan ani po chuan chu karin zong takani ati venghal maya ani poin apum nom lo thin dan te kazin bohla na Bawnghnute alowin tamzual dewa pianga apum nuam lo alo zual thin dan te asoi ve ta zela Bawnghnute in lo chu kan rel fil ngal ta der maya ko ompui chu ko ngalin Bawnghnute kan in to don lo thu le kan bawngpui po ti ral dan lo ngai tu ngal turin ka hrila heminu hian chuan kan pum nuam lo thin po chu kan thrazui ta lo ani hemini atang hian kongtam taka nun kong thar ka zo tran ta der mai lo ni tunlai tong takin kapiang thar non le aningot mai Bawnghnute chungchanga ka ngai dan
milk theory ka ti mai po chu zoi na lo thang lian zela a huam zau tial boka thil siam kal hmang natural way of life zul zuin nun chu atul na le that na mu chua belzel poin kain ria hei hian ka ilen du zong te ka thil ngai tu dan le ka ngai lut zong te thlengin a khoi chhota zel boka Bawnghnute that lo zia soina lam hoi maneka gandhi thuziak po Nagaland post chanchin bua tangin ka chhiar fo thin boka puitling tan Bawnghnute in a that lo na le apoi thei na chan a soitlang pui chu hetiang hian a kai toi theiang pakhat na kongsang sangin risel na ti chia pani na ran chunga nun ron na cruelty to animals ani abik takin bong puile anote chunga pathum na Bawnghnute a hian thil bol lo pollutants atil tam lutuk palina bongvulna cattle industry hi khovel boruak ti chetule boruak ti lumtu greenhouse gases and global warming siam tu lian tham tak alonita ti te le adang te po achunga maneka thu soite ki ka thlop vek rolin Bawnghnute in hi athalonia ka hriat na chan ka milk theory in nga da lungpui chu adang thung chu heti hian han kai toi donila thil siama pathian fin na chui sen rol lawain phuma chu thil siam kal manga chuan nute tui chu no sen tan chawruam man ani awangin puitling tan ei tu tha emo kan mamo emo ani thei lawang hei hi Bawnghnute that lo na chan le hrisel lo na tam tak thlen tu ani na chan po ani ngal bokang pathian thil siam kal hmang the way of nature zul zuenun hi a thai na dik ber fawang mihring ten pathian fin na thil siama in phum hi kan ngai tha emo thil siam kal hmang kan palzu te ma chung chuan chumira thalo min vuak let na chu kan seng zel don aloni heng thil siam kal hmang natural law the order of nature kan ti mai hi mu thei langsar tak ni lem lo ma se an om nge ya an nu ma po chui thei takani en tir na thatak pakhat chu global warming and climate change an ti mai kan khovel sikle sakal mangpa ngai na satakati dang lama umek tele chumia wanga chhiat drup na natural calamities kan ma chon chho mek zel te po hi ani nge yang heng po hi thil siam te o voice of nature ngai thlau lo le thil siam kal pang palzut zonga khovel mason nia kan ngai te kan bo tak ruak wang ani photang ti chuan heng harsat na kan ton mek te ma chon dan tu thaber nialang chu thil siam kal mang chu thiama thil siam dang te hnen na tanga zir tur tam takan nei te zir thar le hi aniang kumsang ni pariat top lam khan Mizoram Christmas le kum thar chol mang turin ka chuak chawa Mizoram State Legislative Assembly in than anzo fel limania Congress Party chuan pulal than hola kai hruain MNF sarkar ding lai chu ne takinan lu alana kanaute pani silal sota IAS le lalnun moya chuango IAS tenen pulal than hola chen na in zar kota chuan lompui na hlan pa in kan valeng lut vea thingpui sen an ron sema an semna thlenga chuan a rangin Bawnghnute an da tho bok Mahse an nu pa le keini ho zinga tu ma in Bawnghnute chu khoi ta lo chuan thingpui sen kan in taveka ti chuan thingpui pol a in a sen a thazo ka kan hriat dan te kan soi lut ta zela kan CM nu pui pilal riliani eile in zuk le muam konga in sum thei tak hemi konga mizo te zinga malatu campaigner langsar tak chuan an mani vengzar kota thingpui sen alo vuak lar to dan soin an veng mei chepol rang in mu khom ni khuwa poin thingpui sen deuh hlir anin to thu te asoi chuaka Bawnghnute afak lo na chan po ama ton hriat experience atang le midang te ton hriat atanga puitling in kan ngei lo nia a hriat wang ni berina lang kan ril ru le ti ein mu futlang boka ka milk theory an soive wakte po ka chak deu na in amun le hun enin thil ti chia ka ngai talawa Bawnghnute ka in lo na rei to thu le thil siam kal mangani jok na wanga puitling ta na Bawnghnute in lo hi alo hrisel bernia ka hriat thu toy te chawin ka soiveya kumsang ni som khan chief secretary kani line tu khat chu ka bangla in leng kanaya Reverend Candid Sereo Patkai Christian College chaplain le public relation officer ni mek kumtam takalo mel hriat to le Mizoram atanga zirlai local te admission chungchanga min boy pui thin tu berania kati dan tlang puin thing pui sen kalo luya ani chuan minel boka
Chief Secretary Bangla po thingpui sen chau ani mo kanin don ati fiam thua kei chuan huni nei chuan achan ka hril fiang chu sa khomi takini boka i hriat thiam zong takani ka ring katia hun thol kan lo nei ve ve hlau boka thingpui sen in pa chuan kan ti ti zuita a ka milk theuri chu dar kar chan ve ai rei ma ka soita a chuta chuan ani chuan kamita tiwar kuar mai i thlir dan ang zong hian kalo ngai tu ngai ho lova ma se i milk theuri hi thil oi takni in ka hria atia kanin chibaya kanin thena atuk zinga chuan Dr. Sero chuan phone in miron bia a phur tak main nizan chu i milk theuri kha kanupuile ka fa te hena ka thiamang to kin kan soi chong ve a adikan ring ve tlat mai nia voina tang chuan kan chung kwa chu Bawnghnute in lo chung kwa kanin chal ve ta aron ti tamaya tin Hei Lehkhabu ka zia mek lai hian Gauhati atangin in leng dang kanei le a Mr. Vasudev Sharma Axis Benga Investment Counselor and Assistant Vice President ani ka morning walk holam le ka in lo thena in role chia ani chuan kumtam taknuwa ka mule chia iladang lam chuang lo enge isrisel na thuruk min hrilte ative khi maya thingpui sen kurtai le chang thop ka lui sau sawa vai pachal hne na chuan ka milk theory chu kan soile ta ani Hei Lehkhabu ka zia lai me kaloni boka ka phur sau sang ta dewa atop lama phei chuan Hindu po in siam tu pathian Brahma in neya athil siam te chu an that fam kim in ring ve tho om sia engwangin nge Bawnghnute anote tan chawa siam chu in lawei sakang enga tinge chu in that pu in rin thei Hindu tradition le culture Bawnghnute in mun lailia chanzia po ka hreve nuala tempula pathian biakna na in man na saddante Shivalingam sex lama pathian biakna muna Bawnghnute in leibuak thindan tele in neizan suhakrat a mawin apasal hne na Bawnghnute in tura pek thindan te thlengin Bawnghnute hi sex chak na sexual power pe tu thata ka in ngai na langa ma se in ngaihtuah chian lo nia lang chu mi pa sex chak na sexual power hi mi pa hormone testosterone in a pek ania Bawnghnute a chon meiche hormone estrogen chau om thung sia mi pa sex chak na hi ati niam zo ngei ka ringa sin te po ka ti hiala tin chu ba ka Hindu ho hian bong hi in za thiamin pathian ang deuh thaw in ngai hiala tun naya phei chuan Hindu fir pol atangin bong veng him tu pol gaurak sak dal te po an lo chuaka chanchin bulama te po an che dan te alar hlea ma se anute in lak saka anule no te na satakin in ti du da in intire thei boxia hei hi thil in melo takani in ngaihtuah chiang ma te u te po ka ti zui nge ngea ngai no mati na beng kontravia win ka hria ni lek nu ni som paruk October sang ni som pasari chuan Gauhati tangin WhatsApp message min ron thona sir I have started working from this morning in 6 months I will be a changed man in health I also left milk tukin zinga tangkhan morning walk kative trana tharuk chungin hrisel na lama mi thar ni katuma Bawnghnute po katha filta ti in kum engama chung chu ka Bawnghnute theory hi munrang ranga ka soi thina pulpita tangte po in voyengem bazat ka soi rito a mithil chik mi te chuan ngai nom po anti theiviau thinin ka hria amai ro chu mani nuna senglut ngal pe chu kamutam vak chuang hleilawa sermon ropui tak kan don sondan te po hetiang deuh tho hi ani thin khamo tiril ruin soiro kaban pha chuang haulo Christian telek phei chuan pathian thil siam kal manghi kan mu thiama kan za thiam hi atul tak mewin ka hria thil siam kal mang voice of nature kan ti te hi pathian siam ngei ani awang le thil siam te ain kol zui zel na man ruani tatawangin bungni na puitling in Bawnghnute ain ve hi thil siam kal mangani lo engwangin nge Bawnghnute in lo tiamin zo chuan ka chan na toy ber chu thil siam kal mangani lo awangin ti hi ani mai thil siam kal mang kan ti chu siam tu pathian ruam man na ti nen thil thumun ani kan ti thayang no senin anu hnute ne lai chu thil mu nuam takani lain puitling to in anu hnute ne lai chu thil mu nuam lo takani thungang engwangin mo thil siam kal mang ani lo wang ani mai thil siam dang zong in an ti ngai lo mi hring in a kan ti tlat si chu
puitlin nu Bawnghnute tui in tur kan ladap pruai mai hiani mishing tu kan nu ten nute tui an nei to lo nuwa po thil siam dang ten nute tui kan la chu puizel hi chu alo mak khop mai thil siam zinga chungnung berle fing berangai kan ni boxia tuna khan han mai mi ching wang la iril ru suang tu anain heng lem ziak te hi han thlir te le pakhat na no se ni na nu nute anilai pani na bong no te in anu nute anilai pathum na bong pai ne mo bong pui ne mo bong pui nute anilai pali na pachang ine mo nutling ine mo anu nute anilai pangana patling ine mo nutling ine mo bong nute anilai paruk na pachang ine mo nutling ine mo pipe sei tak mangin Bawnghnute anilai lemziak masa pani te ki chu thil siam kal mang mil ani awangin mu anuamang lemziak nanung pali te ki chu thil siam kal mang mil ani lo awangin mu po anuam lo le thungang frame nal tak nen tar moi turin siam ni ta se khoiber khinge kanina tar tura kan duang le pathum na pali na panga na paruk na te ki chu kan thlang mi lawang le nute ne tu le do tu puitling khi keima ni lem kan picture nge han ni phei se chu kan zak view mai thesin ma se han ngai tu chiang ma te puitling in Bawnghnute kan lo in ve hian heng lem zia ka puitling te ti ang tho hi kan lo ti ve reng zuk nia akal kong kan ti kwal koi na sadeu ti mai lo chu irakram ro rel tu Saddam Hussein khan chanchin maksak pui anaya chung zinga pakat chu hei hiani mei chia lavalai deu tele nute tuya nau te chom lai nei te chu a ho te zon chua tirin a chen na lalina chuan a hruai tir thina ama pindana hruai lutin an nute a nek lui sak thin an ti chumale hei hi khovelin makati le pomzam har ati pakhat chu ani rengani engwangin mo thil siam kalmang pelin a chenia kan hriat awang ani ngeyang ani le Saddam Hussein khan mishing nute ni loin Bawnghnute khazuk ne ni jok ta seng tin nge kan ngayang ati ang lo le zual kan ti mai long mo chutiani si chuan enga tinge puitling in Bawnghnute anote tan chawa khwanu na ruwa man kha kan lo chu saka kan lo in sakhian thil ti om lovemo thil za thlak emo eng ma kan mu thei si lo le kan ti than to na hian kan mi ta ti del ni mai lo mo mi pan mei chiat na thila phei chuan thil siam kal mang kala khosa nia kan hriat te hi chu kan ngai thiam lovin kan mu kholo ma viau loisi a bung thum na nute tui hi in trom tur le sum don na tur thilani lo nute tui hi no sen chodang anga in pe ke mo in trom me mo mai chi ani ve lo a chan chu no sen cho ani ngot lo tlat no sen chodang te hi chu thenom te po kan in the chu ve mai thina Mahse nute tui hi chu tiang in ati ve thei ho lowania emi hre thiam thadu vak lo ka thian then khat te chu he tiang deuh hian ka fiam zui thin ani le inu puin naw pom lain karon lenga nga thingpui le Bawnghnute min lo hluila kei chuan Bawnghnute churan nute tuiania thingpui po ka indon ro rowani chuan mishing nute tui ngei ka pol tur ani don lom ni ti in inu pui nute tui ngei chu ka thingpuya tel turin ka phu tanga innu pain remin tiangem nge min mukhalo viau zo kang ti in efiam thua tang hian nute tui hi du apiang in lo po pen ve mai chi ani lo zia a chiang tura ngaila mani thian pa te nu pui nute tui lo tem ve zeu po chu thil ti chi lawa kan ngai ani si chuan engwangin nge thil siam dangdâi te nute rin rola lo nei ve ngot chu adik bi kang le bong pui te po hi tong thei ngat se chuan hetia mitin mitangina an nute tuyan lo in ve sup mai hi an rem ti bi khau lowang le nu chang tam tak mani fa tenge nute pe to thin te chuan he til hi re chiang viau om takan ni lain zuk hrefu theimang ho lowam le mi pa ho hian he ka Bawnghnute theory hi an man fu thei zo ke mati turani mitam tak hi chu thil dil chut pe vak lo thil kan lo ti than to ani awanga dikle tha ngai mai zel kan ni mela then khatte ro hi chu danglam pe lo hrim te po kan ni in alang bunglina thil siam kalmang kala khosak hi pathian du lo zo takani engwangin nge ran ne na in ngai bestiality hi thil za thlak nia kan hriat thil siam kalmang ne na in kalwang ani photang mani ran vulnen nge yelo in mongzom chuan tu poi nge asoi vaka
meichia le meichia emo mipa le mipa emo loin ngai te chuan midang poi enge soile chuti si eng wangin nge Indian Penal Code IPC chuan sualian tak lungin tan pha hial theina tura ngai thil siam kalmang order of nature kalnia kan ngai wang ani le mai ome hei hian thil siam kalmang za le ngai poimo atrul zia atar lang chiang le in kasia pathian me point thil siam kalmang kala thil ti chu ahwa a angai dam mai loni inalang Bible Genesis bungruk kan en chuan leya mishing te sual na lo so san tak mawangin pathian me point mishing alo siam ta chu ain chhir thu kan muwa pathian chuan nawale chung te chau lo chu leya mishing a siam te chu ti boral vekatum ta chu chonawa hun lai tuilet lo om chan chu ani heti taka pathian thin ti urtu sual na te hi Bible hian fia taka soyani lawa lei chu in pong nek nei na khata ti sa zongin leya hian omdan hi anti chezau to sia tin ziani heta ti sa zongin anomdan anti chiat zo vekdan ni om tak sual pakhat chi soilan bi kaneya chu thil siam kal mangkala in ngai na unnatural sex zunitlata pathian fa te wanmi te chuan mishing fanu te chu an muin mel tha antia andu zonga piang chunu puyan nei ta ni Genesis bungruk chang nia kan mu ani tin mishing te sual na in pathian thianur na atong buak trumni na chu Sodom le Gomora sual na kha ani heta po hian Genesis bung som pariat le som pakwa pum puya hian an sual na big chiang taka soilan om chun chu thil siam kal mangkala in ngai na mongko hurna unnatural sex bok kha ani Sodom le Gomora sual na en fia turin pathian in vantir ko pani zuktira lotan alo mu in chung mi khwal pani te chuwa ina thleng turin a hruai ho a Sodom khopa ho chuan lotan mi pa pani mi khwala nei ti an lo hriat chuan lota in bula hanron pung khoma lota mi khwal pani te chu lak chua 6 man puyan tumta a lota na mi khwal te chan nan afanu nula pani te pek jok mai atum po in zukdu tlatlawa lota po chu tiang bokati kholowa an wawa kongkhar nam hon lui an tum lain an mi ti del sakinan omta a kongkhar anjong buthei talo ani kha atuk zinga lota le chung te chu hruai chua ani nuwa Sodom le Gomora chu mai le ka ta ti chiat anita ani heti taka pathian thin urna tong batur hian nawa huna mi te le Sodom le Gomora mi te hian thil sualtam takan tiang ti arin theya Mahse thil siam kal mangkal sex man dik lo na unnatural sex chau hi chiang takin Bible in a sei an sual zia tarlan na le an sual na zong vor top na ngai ani mel le tunlai dat na khir kan boy pui HIV AIDS te po hi alo chu atran na chu unnatural sex ran ne na sex man na le mongko hurna uar taka man na tangin zunitata mongko hurna hi sap trong chuan sodomi antia heng zong atang hian kan hriat tan poimo tak chu pathian po hian thil siam kal mangkala thil ti hi angai jam mai lawa chu wangin a volet tu a om tir zel thin thil siam kal mangkala puitling Bawnghnute in thin ten hei hi kan hriat chian a poimo ang bungana thil siam kal mang kan bo chiat hian min volet tu a om zel thin eng wangin nge tu hnai dewa tang khan heng nan na khir tak tak ti dam po har em cancer BP lunglam le thisen jam nat nate zun thlum le asma te kal thalo mit le phinga lungte hi atam tak em niang tun ma dewa kan pi le pu te hun lai kha chuan heng nat na te hi kan mel hriat vak lo khania heng nat na te hi tun lai kho sakina hrin chua ani awangin tun lai nat na emo lifestyle diseases emo antimaya achan chu tun lai kan kho sak dan le kan nei le ina tranga keima ni taksa loin tran ve mai ani awangani chung zinga chuan puitling in Bawnghnute in kan uar ta lutuk hi achan lian ber pakhat ni in karing tlata tin heng nat na te hi midang atanga kan kai anni lo awangin in kai chon ni lo nat na emo non communicable disease NCD tin an lamai thin bok tun nai kum engmoza chung chu Christian tlang au chan chin bua pastor le ko ran upathi te sun na atang hian kan nem nge ko ran rong bol tu te thi chan hi kalo chut ve thina kamu dan chuan kan thi chan za somruk ayat lem lo hi kan sarania adang za somni vel hi chu lunglam le thisen jam natna zun thlum asma le tunlai na dangte ani za asom hi accident le na dangte ania
thi dan tluang tlam om laia thi chu za som vel chau kan omin ka hria ti chuan mani taksa tangalo piang chuak nat na te hi kan sa ko hroi tu te thi na chantam berza somriat vel chu alo ni ta ina lang hei hi ka mu dan tlang pui mai ania adik chi alo mai thei bok sinot office lam hian tun nai kum som chung vela nem he rong bol tu thi chan hi mu mal le chiang zokin lo chu chuak thei se phim khurdan tur le infui dan tur thazok te kan hriat chu thei nan tangkai le inarin om tin hemi chung changa hian ka suang to na kalvel pakhat chu hei hi ni heng nat na lo om chan hi kan doctor ten an soilar zual zuk le muam laka te hian kan pastor le upa te hi an filim tlang puina langa Mahse achunga kan soita ka tangkhian heng nat na laka hian mi pui mi mir te ain an filim chuang bik si lo ni in alang boxia hei hi engwang nge ni ang kan doctor te hian NCD emo lifestyle nat na lo om tir tu then khat la hriat fia lo an nei em ni ti chu zonalian takani ta in ka hria kan pastor le upa te hian rual an pol na saboka in lengan don tamang pokin mi in po an tlo tam na me mai kan mi zauti dana chuan kanin leng te chu thingpui kanin pui deuh zela a hun le hun lo po kan thlir chuang lowa kan thingpui na hian Bawnghnute le chini kan teltlang pui boka tin thingpui me tan hian thil hrisel vaklo kek biscuit le ei mai thei siam sa package food kan hmangna sa em boka eng te hi tun lai nat na kan soitak te ti chuak tu pakhat chu ani theiangem maneka gandi chuan Bawnghnute hi kan sarle tun lai nat na dang te ti chuak tu lian tak ni na soi thina hei hi kei point karin dan tho chu ni Mahse thil mak angreng tak chu kan doctor tele cholama mithiam nutritionist ho te po hian Bawnghnute hi no sen tan chaw siam tu ruat ani le chumi kala pui tlingina kan lo in ve chen hi kan that pui lawang ti zukring thei ho lawmale ti than dan pa ngai hian kan mita ti delin kan chia le thriat na film hi atinu thei tlat ni na langa hetianga kan kalzel chuan hemi Lehkhabu chhiar tu te zinga za somriat vel hi chu kan sar bp sang le tun lai nat na dang te wang hian kan la thi don ani mel khop mai hetia thil siam dan kalmang kan paljut na sat mawang hi ani nge yang tun lai mi kho sa thei deuh chin le upalam deuh tam tak hi chu tun lai nat na ti hian min khoi boita kareng mai ni kan thi pha na sat ba ka la thi pui chi alo te po kan hrisel na le kan kho sak kalmang na sa takin min pot niam me kan hi pathian thuin in kongte chu chut ngun ro hagai bung khat changa atiang mai khan kanin en fia na tur tam tak om ta ni inalang kanin en fia na tur zinga chuan thil siam kalmang paljut na hi poimo hle tura ka ngai chumi zinga chuan mitin mai deuh thoin Bawnghnute in kan ching tamai hi thil ti chi ani em ti hi chu chian ngai bertura ka ngai bungrukna thil siam ropui ziale chuta fin na in phum chu pathian ropui ziale fin na hi thil siama hian alang chiang berin ka hrathina khovel fin na manga kan hu chuale kan mu thiam chin hi chu a then chau ani le ngal laphua tuin a then po kan thre thei lo helui ka matang hian atiang deuh mai hian van bo ruak zau tak a zau zia mishing fin na poina te ngai na hriat lo le achunga arsi le planet chhiar sen lo te chak tak le omzenei taksia anan tlok kwal suo reng mai te hi amak zia le ropui zia po kan ngaihtuah ngai mo he kan chen na le ya ringot po hian thil mak chui sen lo atam hle mai tuifin hriat khomol le borua ka thil nung tin reng chhiar sen lo te engemoti kong taka inthun zom veksi dan te tuifin hriat a thil nung chi hrang tam zia te an pian phung le len zong poinang lo tak Mahse tui chunga cho an zon dan tur ne na in me thlap tura duan an ni si dan te hi mishing taksa po hi thil mak ropui miracle atlinga kan taksa a hriat na pasari te touch test sight smell hearing balance and movement or vestibular hi khovel thil mak pasari 7 wonder of the world kan ti te ai chuan alo mak zok desin doctor te po hian mishing taksa hi an hriat tamzo po le makan tizual mai thin ani tin mi mal tin hi pathian thil siam dang lambik masterpiece kan ni vek mai boka tuna kan khovela mishing om mek tluk le ding on sari le achan ve 7.5 billion vel zinga po hian in ang chia tu ma zuk om haulawa
khovel om tira tanga mishing piang to zong zong te po kha chhiar tel ma ila chuti tho chu ani kan beng kan hnar kan mit le kan hmui kan kut zung tang thla fingerprint le mit no te iris te po hi inang chia om mi lo ram sa ji nga po chuti tho chu ani zebra le sakai vun rang te chen hian inang chi an om hau lo zuk tia hetiang takamin duang chuak tu fin na le them thiam zia hi kan ngai to ngai mo ka ngai dan chuan pathian hian athil siam zong zong te hi heng kan dang lam bik na unique identity mang hian amal malin min chin chia vekti na lo nia tin heng chin chia bik na mang hian nun na bua po kan ming hi zia aninge yang chutiani lo chuan ming inang kan tam na samai sia vanram kongkhara hian peterate an buai phi li na sadon lutuk tat mithiam ten an ngai tu chu ma de hian pathian chuan unique identification UID himin lo pevek to zo kalonia chung zi ngami pani kut je tha le mit no te chu India sarkar hian khuale tuite chin chia nan aron hmangchang kai ve tamai zo kaloni he thirna tang hi chuan unique ID hi sakol number ang hia la soile inti thaina na lo man mai te hi adik lo zia kan mu theyang bung sari na pathian thil siam le evolution ain kalem Charles Darwin evolution theory khan ahun lai ka chon mitam takati boy le thina achan ber chu mishing te hi zong chikhat atang lo chuak evolve kan ni e ati awang kha ni bera ma se hei hi chutun lai a chon tu man an uk sak talem lo ni na lang he evolution theory a zong mishinga lo in le dan asoi hi aoyom lo zia entir na ol samber pakhat nia ka ngai chu mishing chan chin zia na hian zong mishinga chan thu emo mishing an lo an deu thu emo engma mu tur om mi alo ni tun ma zong te kha mishing an lo chan thei si chuan chumi nuwa zong dang te po hi mishinga chang turen an in siam dang lam chho ve zel tur ni om takani voi khat chia mishinga an changa chumi nuwa zong dang te ro chu zong an ni zui ta zela mishinga in let turin evolution process om zui ho lo ti doni la rin ngai na om boxi lo ama ero chu thil siam te an chen na mun environment mil tura an dang lam ve zel nei chu thil dik tak science mang po fin fia to ani thung mishing te ngei po atulangin an thang dang lam chho ve zela ma se mishing an nireng tho thil siam zong zong te hi nat na shik thlengin sikle sale anom na environment ne na in mil thei turin anin siam rem reng zo kaloni nat na shik tam tak po hi damdoi kan eite lo ne le thei turin anin ti dang lam thei ve a kuinin ho ve lo tura malaria shik then khat an lo in ti dang lam ta te po hi evolution chu ani ve thei tho mai Discovery TV channel ka mu pakhat chu sawachi khat mui riale sei angreng tak mai hi thliar kar pakhata ansona chuaninga mozat nuwa chuan a mui chu alo lianin alo toi tatat maya chu thliar kara an chamu theina thaber chu thingra lian le kor sak tak tak nei ania chu an moya an chukke angai sia an moi chu tikawa an man rim ta ka wang chuan atulangin alo in siam danglam ve ta tial ani ber mai mishing zinga po ingwangin nge Europe ram bota chengten vun ngau nar zum le nar ko zim le sei an nei Africa ram luma omten vun hang nar lian le per nar ko zawan nei hei hi atira tang renga pathian in siam danglam wang ni lovin anom na mun sik le samil tur zongin zoi nan taksa alowin siam danglam ve ani kan ti theyang hei hi evolution ani ve tho mai he kan dam chunga ngei po hian kan taksa hi ain siam danglam ve reng tho mai Srilaka kanin ven na inoculation immunization kan lak hian kan taksa chu khamin an nashik do thei tur khan kanin bo sei tir ani bera khan an nashik emo anna tho an puyemo kan taksata na poi tham wak lo tur chin kha kan taksa mun him thalai taka kan han thun luta kan taksa sipai ten an lo dawa an ne thina ni chumi atang chuan kan taksa sipai te kha nat nashik do ne thei turin anin siam dang lama anuwa khatiang nat na shik te kha ron lu le ta po ni se munan khuar nge main ol samte in an ne thei ta thin aloni taksa in ti sek bodybuilding kan ti te po hi akal mang chu hetiang deu tho hi ni kan taksa chu na kan tur tir fo nuwa chuan chu tiang tur thei tur chuan alo in siam dang lam ta emo alo in siam sekemo ani ve mai ti chuan Charles Darwin zeldin na pakhat zong mishingan lo chan thu hi nodin evolution theory shim hi chu
adik ati theyang kita kan soitak ang khian evolution chu thil siam te an chimi mai lo na tura environment ne na in mil tura andang lam shet dan hi ani mai ome ei hi pathian thil siam le ruam man tho aloni khol le motor vehicle siam tu company ten an thil siam te achiat mai lo na tura enkol zui dan tur maintenance and repair system an duang chuak ngal thinang deuh hian pathian poina thil siam te an chimi emo an rem mai lo na turin an environment lo dang lam zel ne na in mila an in siam dang lam evolve theina turin asiama chu evolution hini mai inalang pathian thil siam ropui zia le pathian fin zia tilang tua kangai mi mai he evolution chungchang ka zetel na chan chu ka Bawnghnute theory nen hian in kai noi na thui takanei wangani bung hriat na thil siam ten pian pui hriat na an nei hi pathian o aloni pathian chuan a thil nung siam te chu andam ko chu te na turin pian pui hriat na instinct a pethewa mishing te ro chu a chia a tha ngaihtuah thei na le du than thei na min petel hei hi thil ropui tak pathian kan an na le thil nung dang te aya kan chung nun na ani rualin kan pian pui hriat na le pathian o lia khu tu emo ti hlum tu emo kan mangfo mai hi chu thil poi takani thung hei wang hian thil siam dang ten an boi pui ve mi alo duam na lal na thu nei na le ming than na te o min kan tal boya chapo na le loilo na ten min lu chila huaw le nuam tolin thil tru lo boi puin kan man hlel ta thina ni he kan chen na lei po hin na sa takin kan hliam to a keima ni chunga ngei po hian mailing kan che khol treu to ati theyang he global warming and climate change te sikle samu mal talo te chhiar trup na natural calamities te le lifestyle nat na lo pung te po hi thil siam kal mang kan bo chiat na sa ta ka wanga keima ni tong bua kani ati theyang kan Christian hlabua kaladu ber pakhat chu mihring chau lo chu zirtiran ngailoh ti hi ni thil siam dang te chu an pian pui hriat na mangin an khosa a an nei le in tur po zirtir ngailoh in an hria lifestyle nat na kan tiang te po hian nei ve lova an pian pui hriat na chu pathian kai hruai na o ani awangin arin tlaka aswal ngailoh hei wang hian mihring chau lo chu zirtiran ngailoh mai ni lovin mihring te hian thil siam dang te tangin zirtur tam tak kan nei kan ti theyang hei hi ka Bawnghnute theory in nga nalung phum poimo tak pakatani entinan tui satel green sea turtle hi lo en chin teang ano te chu khoi molai thiar kara tui puikam triau vut noya annu tuya tanglo kevin anron in hai chuak ve lolmaya khovel eng an mu voi khatna nia khomola piang ni Mahse tuipui phone ri chona hi tlata tuipui lam panin theile theilowinen in hai fana tuipui an tlalut bora tui hleuh po tu mazir tir ngai lovin an thiam sa renga khovel pian mangle omdan geography pakhat ma hriat anei lova ama zir tir tu tur le kai hroi tu tur po om heklo Mahse Pacific Ocean te Atlantic Ocean le Indian Ocean te chu atual China le Aizon na manga sikle sahun bisrang ranga cho amu na mun tur thlengin a hrevekani bermai hetia tuifin riat chunga kilometer sangtam tak awa vel na kong hi eng ma chinchia na tur man ruwa anei mi alo boka Mahse alo puitina atui hun breeding season alo thlen chuan tuipui thuk le zawa kilometer sangtam takpal tlangin apian na mun thiar kar bok kha aron pana chuta ngei chuan atui aron phumang sawa pem chi migratory birds te jin kongle anjin dan po hetiang thowa makhiani engman ruwa ma roi lovin van sang taka chhum chunga tuipui le khomol pui te thlo khumin chhunjan po soi lovin nitam tak chung thlokin mel sang tam takan zina Mahse kongan bo chuang mi lo nia heng hiram sa pian pui hriat narin tlak zia pathian pek ngei le pathian kai hruai na o ani zia ti chiang tua kapom thlap le khazir sang geography hremi khovel po lo fang hrep to kan ni theye Mahse compass le GPS le manrodang eng ma tel lovin Pacific tuifin riat monga oxygen cylinder khat nen zuklut ve taila emo van chum chunga balloon thlok theya chuangin thlok ve taila kan bo chiang ngotang le henga tang hian mihring te hriat na le zirthiam na ai po a thil siam te pian pui hriat na lo chung nun jok thei dan chu
kan hre theiang nute tui chung changa po hian doctor le scientist te hriat na ai poin he an pian pui hriat na hi alo dik zok ni in alang bung kuana engwangin nge thil siam dangten an puitlin nuan nute tui an in ngailo thil siam ziang an nute tui nei mi te chuan mihring po huamin an sen lai chon nute tui chu an hnemai nilovin an chopui berle an eng kima eng kim ati theiang Mahse an ha te lo trawa chopang ngai an nei thei nu chuan nute hne kan ban san ngei thin hetian nute hne an ban san fel nu rei lo te a hian nu nute tui po chu a hul zui nga la thil siam dang te chuan hetiang nute hne kan ban san nu hi chuan nute tui an hne mo an ine mo ngai to lo hei hi engwang nge niang an pian pui hriat nei na kai hruai na kha an zui ani mai tin hetian no sen in nute hnek aban nu lokan nu in nute tuya nei talo ang bok hian no sen chapai troina digestive system po na sa takin ain siam danglam vezel boka ama kan seitak ang khan lactose enzyme an nei to lo wangin nute tui kha an pai troi tha thei to lova an tan atangkai to lova a that po tha to heklo chu pian pui hriat na mang khan an hria a nute tui cho angan lo en thin na po kha atop mi mai ni an changten an nuten ron hne khun alo thlen po in an it lova an chu pui ngai heklo hei hi an hoi hom wangemo nau jok ten duhsak wangemo ni chuanglo ram sazinga chuan choi do kana hoi hom na good manner om ngai lo choi tur hi anin chu deu zela nute tui ro anin chu ngai lo thum hei hi nute hnelai te tan chuan nute tui hi cho emo ei tur thilemo ni to lo wang kha ani mai mihring te po hi no pan lai nute hnek kan ban san fel nu hi chuan kan nu te nute lama hi chuan kan hoi kir le to bik lo wasin mole hetia mani nu te nute tui om to lo nu po thil siam dang te nute tui kan fa chu pui le zel tamai hi chu thil makating kan pian pui hriat na kal sanin kan mi thiam te hriat na khing bai tak kha kan ring ta zoka bumin kan om ta ni berin ka hria kan lo ti than nu phei chuan thil siam kal mangani lo na emo thil ti om lo ani na emo po kan mu thei to mi lo ani ti chuan mihring ta chu thil siam zong zinga puitling le tarthleng po mi nute tui trom puitum tat om chun kan lo ni ta ani thil siam zinga fing berle rezau berangai Bawnghnute chungchanga chau lo po mani ta na chotha le thalo thlir sang thiam lo ber kan lo ni ta boka amakte hetia kan khosak rel le kan nei le ina thil siam kal mang kan bo chiat na satak mawang hian khovel sik le sakal mang thlengin kan chok boya kan taksa ngei po tunlai natna lifestyle diseases tam tak kan pian chua tir ta zel ni te poin alang bungsom na nute tui hi no sen tak sa in siam rem chunga tan chau ani thil siam nute tui nei te chuan an pian tira tanga nute hnek an ban san thlengin nute tui chu an cho berani thina nute hnek an ban san ma deuh chia atangin an chopang ngai an eitana nute hnek ban hun alo thlen meu chuan an chopang ngai chau ring turin an taksa loin peifel vek to thin ani tin an nu nute tui po ni rei lo te chungin a hul zui ve ngal mai thin hei hian nute tui chu taksa in siam rem chung transition period tan chawru manani zia ati chiang bok nute hnek ban san nu po a nute tui la in zui zel hi thil siam kal mangani lova thil ti om po ni na lang lo tu po in puitlin nuwa po nute tui kan lama mo a atel lo chuan tlak cham kan nei thin ati chuan thil engkim siam tu pathian fin na aring zo lo ti na ani thei hialang mihring te phei chu thil siam zinga ropui le chungnung berangai kan ni sia engwangin nge kan nu te nute tui om to lo nu po a nute tui mamo reng tura min duan bi kang le mamal ni lo thil siam dang te phei chuan an no sen lai po in nuten ne lo shim shima an nu te kha nute tui nei tura siam an ni miau lo wangin he in siam rem chung transition period kan ti po hi nei lovin an sen te ta tangin puitling cho ei ve ngal mai thei tura duan an ni ti chuan thil siam thren khat te chu nute ningai reng lo tura duan an nia nute nei chi te poin an no sen lai chawin nuten neya hetia nute ningai ho lo te le no sen lai chaw nute ne te hian tlak cham nutrition efficiency an nei thin thu emo
an chak lo le an hri sel lo pha na emo engma hmu tur om chuang lo mihring te ai po in an hri sel jok in an chak jok kan ti kha henga trangut po hian mihring ten kan puitin le tarkun thlenga hnute tui kan mamo reng bik na tur chan hi a om lo hrim hrimin ka hria